kan hung hian kar thar lo om tur hi US dollar news kan ngai ta tro US news core PPI kan nei a CPI kan nei ta chuan pair sanga New Zealand dollar le British pound te GDP te hei kan hmong hian han en tawla news kan nei hnem em ma chuan news kan nei hnem hian car le chu movement kan hu thadon ni chu chiang ani car ma sa khan kan hmong hian Euro USD video poker an siam lo in hrianga car ma sa khan movement om lo mo price movement kan hmong hian hey Monday open dia Tuesday Wednesday Thursday Friday price hian kan hmong hian movement engma car ma sa trade thama siam lo ta 10 to 20 pips range move vel me mo tung kara news lian tham kan ne tuna tun kara news lian tham kan nei jon enge kan be sei tur an ni jon movement ani kan be sei tro tung kara movement lian tham daily a hian kan hmong hian chiang takin tung kar chu trade tha om don ti ka soi thaya tro ma se enge kan soi to ha engma thil chiang om lo ma se kan hmong hian chart ta hian daily a hian price action thatak kan nei mo hei capitalize vekila ka duwa chuan hemi en te tan phega chuan hemi trade hi recommend top chuan Euro USD hian kan hmong hian ka soi tong khan weekly yang zong pon lo en taila weekly a chong create ta lo ta daily a hian kan hmong hian karma san news in tro news in fair value gap daily fair value gap asiama monday doji candle kan nei retrace kan nei chuan enge kan be sei thei kan ni chuan tuna next Euro USD hian kar le hian higher price action ka be sei ni tro khoi target in hemi target le hemi high target hian chu kan be sei mo price action chiang chu eng te trade kan lang ti ha soi dan turom le ta chu kan hmong hian headline high point 100 pips vel ani 200 pips vel swing approach in lai la ga du ta hemi mo capitalize nge nge ang chuan scenario thleng thei kan hmu hian enge ama time frame kal kop ka soi thing ha daily le 1 hour kan en kopang an ti tro chuan 1 hour kan en kan hmung hian ta ai equal loss kan nei tro liquidity la chuan khong e kan la sai hei fair value gap kan nei tro chuan kan la sai kan la break lo ta ni hemi na in hu dir zo kar ma sa a tun thain tan na ni bok ta mo poi mo deuh tun thain tan na ni bok ta chuan enge kan hmu consolidation kan hmu movement kan hmu lo chu mina min hril chu tuna in higher price action ka be se ani tro ma se karma sa lo kan siam hi karing zo lo first of all chuan hemi lo hi an hold thei hi karing lo ni ma se chu kar le monday le tuesday poimo do na chan chu wednesday CPI kan nei ta tuesday PPI kan nei ta PPI direction kha poimo le dong bok ta ni chu update WhatsApp group hang an in pe nga tro e PPI chu ti chuan reverse la CMM chu ti kha chu di engtin nge che ta ti ha poimo dong ta ma se chumi po chu update ngai lo an mani in lo in endua in se thiam du zon hemi lo hi entai la tro ka le Thursday siam ani first week of the month ani bok ta chu wang chuan hemi lo la lang chan so mani chu Monday Monday po consolidate din ron chuk se tro Tuesday PPI in reversal te siam ta se chu ka du thu sama chuan favorable conditions mo ka sang ji an sa thiam em first of all higher price action kan nei hal char ani zon mo reversal be se yom ma zo ma se chu kan be se lawa enge kan be se kan ba ya sa han poi mo ta ni price action higher time frame one daily in bullish bias in peta 1 hour chuan order flow chun zom mai kha anti turanta all samber chu tu na hian kar le nga ki la tro clear price action nom ka be se tu na hian i daily fair value gap chu kan touch to tak me mai tro ma se kan hmu hian entry om lo tro 1 hour entry om lo chu ang jong entry shi lo mai hemi lo hian kan set nge alert time ka setanga hemi lo a break hian inte a reaction inte price action nom ti ha poi mo ta ta ni chu mo chu di euro USD hei kan vaing capitalize thei ka be se kan mong hian time breaker kan nei nai khong et lai last fair value ke pay breaker kan nei nan tai tro hei breaker la anga chu kan du tu la ta ni fair value ke poi tok lo tu he tlai thleng poi rom pull back mai thei mo kha chu enge kan selo ma se kan sia chu
higher price action kan nei don ti kan sia tro chu hen ting atang e daily atang chu 1 hour in bil chuan trade tla kan ni mai chuan gold poi ka soi du ta gold poi kan ka soi ang khan higher price action ka be sei ta ni tro ma se kan mung yen karma sa han entry ka hmu lo ta a chho chu ka ring ani headline vela ron chho hian ka bai ngal du ngem ti vel ril ru ha ka siam na sa chete ka ba ya ma se tampon lo ha close le ngaling ka ria tiang chete tak tak mo jan zo clear price action ka hmu big lo ni tro hemi example a hemi order block a tal te zon rom pullback se ta zon hei a rom pullback thoi ma se ka soyom je zon swing pullback khani ka lo ngai chan mo candle ne lo hemi a swing a pullback ha ka nga kha entry om lo chong kar le hian ka be sei tho chu a dxy gold ta po higher price action thoni ka be sei tro ta daily a po fair value gap kan nei ta a se for a wara kan hmu yan kan fair value gap nei chu hei hin ta eng po theng se poimo chu Carlin open se gold biga Monday chen thana poimo over ta Monday direction angin akal nge ka tilo a ten direction pang ICM don chuan Monday direction a follow tlang pui chuan euro USD a chuan Tuesday poimo vele thung mo example a Monday ya gold thi bullish days mi han bu chau char zar to ni chuan next a follow inge follow tur euro USD in follow me don mo kha kha chu an kal dani ang chi chong la ma se ai ang kan sia thiam na chan chu par USD ve ve mo XAU USD ve ve ni wang khan an directional bias in ang ti nai chu chuan kan mong yen DXY ya po a chiang renga tro ta daily fair value gap kan ne euro USD ang che daily fair value gap kan ne enge a next consequence zon 1 hour ani 1 hour a hian ko he kan swing low ani hei ni tro chete chuan kan swing low ti a fair value gap create tu ha mo khang i peng over han ta chete zon kan swepa tro break eng ma om lo chu wang zon DXY a hian lower pressure ka be sei hal phatem be sei hal phut lo nge kala be sei hemi ha hi la la ka be sei se me euro USD mo ma se DXY hian hemi ha hi la lo po ni se hi hian a low la se price action bully som chuan kha ni be a che da nei an chi kha poi mo lo ta a poi mo chon directional bias kan nei theinan confirmation an ma mo example a euro USD le gold te ka trade company chuan a full tuk lo ta ni oh euro USD le gold ta chuan a zia thawa ma se example a euro USD te GBP USD a te trade nei ve ve tai la khati ha a full lo ta gold hi atlang puin gold le euro USD direction nei nga gold hi a chema satlang pui mo chu kan hriat ve me ta han ka le chu ni e poisa sia kan trade chu chau thai ba be se a kha ani lo ang zo le sum eng lo ang zo han ngai lo tai la nan chu clear price section kan nei ta tro kan do thaya kar ma sa ha kan ho hian hemi bullish move hi hemi bullish move trade hi kan ha ga kar ma sa trade kan la lawa kan do kan hak char char in tro chuan tung kara opportunity thaum kan be se chu kan capitalize nge ngai poimo per chu wang chuan loi na kol thau la mo hemi trade hi karon po sanga mo chuan ka challenge phase ka phase on ka pass to ta phase ni ka la nei ta kami challenge phase ha ka trade bonga personal account ha ka trade bonga chuan competition account pakhat ka nei competition a chuan tamlo do ka trade thien an hu deng lo shelo thin ta ma se khamia ha chon ye rupe kan tumanga personal account le tuna chuan ka eng lo ber chu ka challenge account khan ta khamte pani pi ka hangai sor binga chuan challenge account khan lo update je ka tum do ni face on ka pass to a face 2 le face 3 ka la nei a tam lo 8% chi ni one trade gold thi ka trade ma a challenge account a han mo chan chu pass chak ola euro USD a chuan pass chak a har tin a lawin lot limit vel an siam bang ania soi tur tang ho a se zo ka soi du zo eng ba tu ni se hi enula zirula zirtiang ula mo tu na prices on di bullish scenario kan mu do ni chu wang chuan nang mani po chi ai lu tuk lo la ma se a huna chuan execute pop chuan ka soi le du pa chu example a
swing opportunity to pa one wara i ngak man lawa na te ne ni zo swing opportunity to pa la dan to ka san che he mi lo po hen entry sa thai mo ni lo bon fi bon chi po phong thai kha zo I thu tu I du le I du dan da hai di thai ta ni an se Fibonacci 15 hnuai lam ani toy chuan mo to tu hei hian enge impact dong an ti chuan Fibonacci high a po 1:1 pe don ti nan tan tro hei stop loss ani chuan 1:1 pe don ti nan ta hei hemi high kan target thein na 1.7 swing a phei chuan mo 1:3 swing a tan po ai ka soem je swing a ti a han da to bula wan I daily mil hian trade tu la opportunity thao school kha jong kha ni ka soi nem lawang chuan ka soi nem lawang ka tin vianga en logila ka du chu oh ka bai thai da group a hang ka ron soi ta Ethereum hi bai tu nai ka du over ta ni chu mo Ethereum hi kan hu hian inversion monthly a kan pull back a chuan daily a hian reversal chu kan la nei che lo ta mo ma se kan huang hian tro fair value gap atang big bullish an nei ta hei chu average sa tang ka du tin a chu stop loss ve ha ka set thri kan lo nga hian ka accumulate du na ani to chu ma ko USDT nei sa zon milo konte ko lam kai pong ka lei du ni mo milo konte ram ro in nei zon ka lei du a chuan I as spare in nei chuan Ethereum USD financial advisor vel engma kan ni lo ma se Ethereum hi bai ula ka ti khop mai USD kol satan chuan stocks po mi soi vele zo la geo finance hei hi kai po group pakhat ka trading group thawa mi dang in an lo post an ta geo finance hemi a hai hi a thleng kharang em chu ko thalo ama se hemi poi swing trade ta mo swing trade ti a position a lang ani ma nga hemi trade hemi hi tambak lo ka lei venga stock tlema hei tlema ka in diversify a ka lu ko le se ha ka du ti nai chu geo finance ni chuan multiple stock ma ka soi ha hei 82 cái average khan ye 82 cái average khan ye mana ka video en regular ho join siang o 82 cái average khan ye tuna 65% ven to ta hei long term mo kum som dal han hold chuan sarvatek khi lian don do achan chu EV khovela thanga kan sia India rama chun la lian tuk lo mo charging port te amotor lampang ai ma chun ale EV battery ai kha chu apoi mo do thau ta apoi mo thau ta kha ti ang lam in hoi chuan excited te mo ARM rem ti hemi hem te pani tha excited hemi zo hi ka bai lo hi ka in chir khopa chan chu tun kuma hian kan mong hian tro ni kuma ha ka bai thei reng hoi November ve ka bai na an mong hian tun kuma po 100 vel hei return tam to tuk ta ni excited po tung kuma tiang vel thau chun ta excited po khong e ka average na November ni som ni man ni try area ve ka bai na ni ka sia he bo 100% mo tuna chuan excited te poi a chau view tu ko ring to chung lo ma se kala bei sei thau ka bei sei an sanga I tuna hian baka India hian battery company hi 6 nge ka sia so lo zon tu tanga mani research ka ti han 2 billion US dollar market value ka sia so mai thia 2 nge 6 so zon 2030 ya han an predict na nga ni zumo kami ya han battery market hi 10 billion tal kan be se tu ta zon nge battery ya hian market share hemte pan hian an nei lian ta ni mo sarvate ki ala te ta ma se ka so han charging port te EV charging port zong zong deuh tho contract nei mek tu ni hei ala te an company hi chuan Bharat Petroleum ne englo kha an sign ta khami an petrol muna EV charging port siam turin an order teuh ta ni 20 course bel ning ga sia an di la han tam over chu ni lo ta heng company ho ngai to chuan ma se tam lu tuk thau ni tro chuan chuan sarvatek poi HG la chho do mo ka be sei dan zo 500 vel khi chu a thlen ka be sei he poi
hei an la rei lo ta 2017 bela mesin eng lo ve chia hei kan huang hian tro oh so nifty zong ni nifty zong ni excited te chu hei 96 chho ve lamin to ta tro hei servotech chu agrot stay cha chau lom ni na man ho thak lo ka soi ngai hi chu hold HODL mo à ít pой사 우리 로 tur ha phom khom top la thabber tia jo jam bula thakata zanga te ngo lo spare tur ngai chuan han da top la zanga pon leila hei tuna stock pangai la nei thei da ni sang khat pon ni ta se chu pangai chuan sanga ngo ani dot ka ti mi lo ta ma se company rin tak ani jonga soi ha i paisa jong jong chan don lo mo tinga invest an jo trade tani lo ta hei chu invest guys kha khan zong khan mai mo hei log pui ka ringa ka video drop to chuan ka soi number le ka soi diversify ve berani ka share keima approach te ka ron share ve ta in lo pui ka pai sei